Tleirawl mutpui apiangin hlo an pechin khotla nga paron ania Hmeichhe zale pali chuang zet mutpui to khovel ram dang te zinga Africa ram hian makdang lam na tak mai an neya an chanchin le an nun phung mol mang tak hian khovel mi te ngei ven a hlo pha hle bok ani maloi ram huam chunga khosa de suan nun phung dang lam tak mai an neya he an nun phung hi tun ma atanga an chom chho zel kha ani maktak main Hmeichhe Tleirawl te na thi an nei tran vela twal chung upa le paron erik aniwa kumsom li mi chuan ni thum chung mutpui nge angai ti an soi Hmeichhe Tleirawl hian erik aniwa chu mutpui du lawani chuan an chung kwa an khotla nga chiat na rap thlak tak thleng tur angangai ngei na lian tak an nei ani thina le van doina a thlen lo nan Hmeichhe Tleirawl te po chuan khotla nga an rin rol ber erik aniwa chu an mutpui mai chin ani an ngei dan a chuan tianga Hmeichhe Tleirawl ten mipat Hmeichhiat na an lo tem lok hian pasal an nei huna po pasal te lung oina an pe chin ti an soya Hmeichhe mutpui tu bik mi pa an oma heina ti in an kau mai chin ani ram chung mun sang sanga Hmeichhe mutpui tu mi pa som velan oma an zinga hian erik aniwa chu a hming thang ber pol ani chanchin bulamin an komna a erik aniwa chuan a Hmeichhe mutpui an hming a sha thei chin chu mi zale pali chuang shet an ni thu asoya Hmeichhe chen khat chu pasal nein fate an nei ve to nge ani erik hian nupui pahni aneya ana chu anupui chuan adu pui lo hle a ma se an sum hnar thatak ani awangin erik chuan achol san mai thei bik lo ani erikan Hmeichhe pakhat mutpui hian US dollar li changa dollar sari vel a hloa until ti chin le an chin do lak Hmeichhe Tleirawl te chunga an ti chin chu bansan ani theinan tlom ngai po le kaushan te po in ma an la meka an hlotlin na ero an mu thei ri lo ani chanchin chui mi ten an chin chiana a erik aniwa hian nadna lo om HIV apai ti an sha chhuaka a Hmeichhe Tleirawl mutpui nu lepa te ero anat na vel chungcha hi asoi lang lo ti ama ngein asoi ani